Di chang bawihpui tluk zeta kan ngaihthlak zin. A music a lo rik tan ri ngawt pawh a lung ti leng nghal ruih mai. Hla lar leh chuai thei lo Country Roads tih hla hi tun tum chu i han bel chiang dawn teh ang. A hmasain channel min subscribe sak a, video te min lo thlir sak thin tute chungah lawmthu ka sawi a. Tin, a vawi khatna atana ka channel min rawn tlawh tute zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi a, khawngaih taka min lo subscribe sak ve turin kan ngen nghal cheu a ni. Awle, he hla mawi em em mai, Mizo te rilrem tak mai, han ngaihthlak vang vang hi chuan mahni remhriat dan danin mitthla ah thil a lo lang a, a thenin cowboy film te kan mitthla a, a thenin tlangram kawng reh ruih mai te, mahni khawhlui leh panlai nun te thlengin mitthla a lang thin awm e. Shenandoah River tih vel leh Mount Mama tih chhoh velah phei hi chuan mitthla tur ber pawh hre lo hianin lung hi a leng deuh ruih mai a. Misty Taste of Moonshine tih chhoh velah phei hi chuan ngaih ber hriat si loh hianin lung hi a leng deuh veng veng mai a ni. Driving down the road I get a feeling han tih chhoh vel hi chu lirthei khala zinkawng khawhar zawh thin te chuan kan feel thiam viau awm e. He hla hi chu a fuh vel vek a ni ber mai. American country singer lar John Denver a hla chuam Take Me Home Country Roads phuahtu khan West Virginia state kha hmu miah lovin he hla hi a phuah ti ila awi lo fe fe kan tam awm e, mahse a ni miau mai. He hla lo pianna hmun chu Maryland-a Gaithersburg khawkawng Cloper Road an tih khu a ni daih a ni. Kha hun lai seventies chho vela local singer leh hla phuah ve thin Bill Danoff leh a bialnu Taffy Nivert i te chu Washington DC a khaw pakhat Georgetown a club lian lo tak pakhat Cellar Door ah an zai ve thin a, lar tumin theihtawp pawh an chhuah ve thin a ni. Kum sangha chakua 70 tawp lam khan chhungkaw inhmuhkhawmna tel turin Maryland State a Gaithersburg khaw panin an tlan a. A kawng mawi tak mai te chuan an lung a ti leng em em mai a. Zinkawng tum tawi nan hla an ziak ta a, a hmun mawina leh nawmna hrilh fak nan Almost Heaven, Vanram Tlafual tiin a han tan pang mai a. A dawt leh atan Maryland han tih tut chu a syllable nen a inmil thei chiah bawk si lo va. Tichuan, Bill a chawr chhuahna hmun Massachusetts tih an han tum ve leh a, mahse West Virginia tiin an dah ta zawk a ni. West Virginia la zin hauh lo chuan An kawng zawh mek tlangram mawi tak mai Cloper Road atang chuan West Virginia tlangram vel chu suangtuahna mit a thlir chungin hlain an han chawi chho ta a ni. Thil mak leh tak pakhat chu he hla hi khatih hun laia country singer lar mek Johnny Cash-a sak tir atana an ziah a ni daih a ni. December ni 29, 1970 khan John Denver chu Bill Danoff-a te zaina thin Cellar Door-ah hian a rawn zai ve tan a. Chutah chuan Bill-a te nupa hian opening act an neih sak a. Show zawh hnuah chuan Bill-a te inah inkawm chhunzawmin Denver chuan hla tharin nei lo maw tiin a han zawt a. Taffy chuan an pa hnenah chuan Johnny Cash tan ei phuah kha han phawrh chhuak la a ti a. Tichuan Bill chuan an hla phuah la chhum bung tak chu an phawrh chhuak a, an han sa vel chhin a. Denver chuan ka duh e a ti ta hluai mai a. Tichuan chumi zan la la chuan a hla chu phuah zovin a thluk kal dan tur te an han siam fel nghal a, tlaivar zakin an bei nghe nghe a ni. Tichuan a zan leh December ni 30 1970 zan chuan Cellar Door ah vek chuan he hla hi a vawi khatna atan John Denver chuan a sa ta a ni. Nilai zan a ni nghe nghe a. Hla sak tur an hre vak lo nen Denver chuan mipuite hnenah chuan, Awle tun tum chu hla ruah tham loh kan rawn hlui dawn cheu a, a la thar lutuk a, a la lum vung vung mai thei a ni, a ti a. A zan hmasa maia a hriat chawp a nih avangin a thu pawh a la bai hat lo a, mic stand-ah chuan a copy a chep bet a. Denver chuan guitar hrui 12 nei perin Bill hian hrui ruk a perh thung a. Denver hian lead leh bass guitarist a nei sa hrim hrim bawk a, chung hote nen chuan a han zai ho ta a ni. A han zai zo chiah mai chu mipui chu an phu mur mur mai a, minute nga chhung zet ding chungin kut an beng a ni an ti. Hemi zan atang hian Take Me Home Country Roads hla chuan duhtu a ngah chho telh telh a, tun thlenga hla mawi, lunglen kai chhuak leh chuai thei lo a ni ta reng a ni. A awmzia chu sawi loh, a thu pawh lam fiah hlei thei lo chung pawhin lungrin em emin kan zawm kan zawm mai zawng a nih hi ti rawh u. Denver chuan a hnu lawkah a album Poems, Prayers and Promises tihah telh turin New York-ah a record ta a, hetah hian Bill Danoff leh Nivert te hian. backing vocals ah an pui nghe nghe a ni. Kum sanga zakua 71 a release a nih atang khan mi duh rawn niin Billboard number 2 a hauh chho a. Hemi kum vek August thla ah chuan copy million chuang hralh chhuah niin Gold certified a ni der mai a ni. John Denver pawh hian nasa takin a lar phah a ni. Vanduai thlak takin John Denver hi kum sanga zakua 97 khan thlawhna che sual vangin a boral hlauh a ni. West Virginia mi leh sa ten he hla hi an hlut em em a, kum 1972 ah West Virginia University a an pre-football game anthem atan an hmang nghal a ni. A hla thu hi West Virginia State chuan an official slogan atan an tel a, kum 2014 atang khan an state official anthem pali zingah an telh bawk a ni. Take Me Home Country Roads hi artist 150 chuangin an cover tawh a, tin tawng 19 velah lehlin a ni tawh bawk a ni. Caminando hacia mi casa Станция Захарова СНТ Березка Das Leben ist alt hier, älter als die Stadt, jünger als die Welt, die man vor sich hat. Country road，带我走到一个家，属于我。West Virginia。 हम चलेंगे उनके पास उनके पास 歩き疲れ佇むと浮かんでくるふるさとの街 Il peint le ciel de noir et de poussière. La lune loin des récifs me berce de lumière. Min ngaihthlak sak avang leh min like sak avangin ka lawm e.